kala hriat ngai lo thawm dang dai chu bai tc vanal zawa chuin lua tura kan biak tir chuan an soi hrang sa hle maya electric bulb te hi aron tla top zel kawngkhar te hi thli thawm mia si lo hian aron in khar le pop zel zana kal ri thiap a awm thin ti te chu kan hnena an soi dan ani a hun le ni te kal zela chu ina chuan kan han in son lut ta a mel hriat cha te le then om te an ron leng lut ve neuwa min soi thai na po ni chuang si lovin kan thu hriat cha bok chu an soi le hloma ma se kongkam ngangania mi kalvel an om renga motor atlan ri reng boka ngai han ti that lo na em po kan nei chuang lova chang chepa ti taka nau noi nen kan ni boka an thil soi ho po chu rei lo te kan thei ngil chom ve le maya thom eng ma kan hriat lem lo lai te po chuan then om khoveng te chuan thomin hreto em ti in min zot chot rang maya kei ni la chuan eng ma kan la hrelo a sang tak lo aniang te kan ti fiam thu mai maya chutia then om khoveng ten min zo tak zeu nu chuan chan chin ngai changin kan in chungte rei tak lo lua to pu so mate chu zo chiang turin ka han leng chawa kan in hi mizo pa chiara chhong ni ania ke ni hi kong kam chia kan om nge ani tuk chuan an lo ki lai ania an chung te zo kholama mi khwal cho ei an lo nei lai ni nge ke la chuan ka vei zong chu ka han sei long a chu ta an mi khwal nu palam deuh to chuan men phar on pa hian chu wang chu ani chu aizol kan pa jina heta ari apiang hian thom ka khazi ati ni hei tun thleng hian a ria du tak lo pha lom ati tamaya kan soi ho ta nge a an ni chuan ngaya an lo nei to hial nge a an nu chuan kongkhar te hi ka khar don chi a thlite na salutuk main aron nam khar thruai ang mai te hian aron in khar thina zana te hian tv hnunga te hian kut chang tiri ang hian a oma ka ven hian a re maka ka kalson nu hian a ri le thina a chang le bel bom lama te hian a ri boka ti in min hrila an pa po chuan hei jin mi ka nia kan nu hi no pang pahnih nen chaw riak thin an ni nge a ma se kan nu hi mi huai sen che lo ni hlawa awa nei thak tak ani te po alo ti luam boka chutia an soi du lo tha an choi mi khwal te hne na ka han soi tak phiar nu chuan kan la hriat ve ngei don chu ti ngai tu pa chuan kan in lama chuan ka chuk ve le ta a hriat jaw chak na chuan min tur tak tla ta wang chuan kan in hnuaya po chuan tlai lama ka zuk leng thlata a an ni po chuan zep lem lo chuan tha takin thoma om thin thu chu min lo hril tha ve maya an ni po hian ngaya an lo nei to hi lo nia an nin ngaya an nei thei chuan lo hre ve po ni la eng wangin nge ngaya ka nei thei lo bi kang ti ril ru pu chung chuan ka ril ru chu ka siama tha le ram huai ti vel hi a om ka ringa kan le khabu thiang hlim bible te po ram huai ti te chu a om chiang ngei boka kan no pan lain ka pu hi a in kho memo a leng emo ania hlataka lo om lai hian leika ron ra rik le a khu khar thom te po hi ka lo hre ve to nge ani a nu minute thum vela hian ama tak chu a ron thleng chau thin ani hei po hi kan no pan lai chuan ngaya kan neya lo ena po kan en ngai lo kan no pan lai chuan mi soi hi ka hra thina kan ngai thladau deuh thina ma se kan hlau thei hle thin a chang chuan sum mun thim lai te hian kan thu khoma thla sang le ram huai chan chin kan soi thin kan in om na hi veng le ra ania kan in pia kha churam nuai ani to mai sia kapa la pathloi ti taka zana nulai monu thloi rima mathei lawaleng chuak thin alo ni boka zan chu a rei du hle mai zan thla eng iara tlang veng lama ka u te le a thian te pon to thom te chu ka hreng maya saku uilu te anti te sakai bu ka lu anti thom te an ni war len aw lang te chuan pon to rual ni min nga lel tir ve em thina ma se chutingo ta upathut thai ani box si lo kha pon to thom hre phasi pon to rual kalani ve si lo kha kawahan hothin tak em perpong acheri chia khuang bai ten an ron zom ve boka zan a rei deuh hlek to a valam bokle mangkhai ral veng samri ten an ron thlak to a
kan omna hi afian rial ka ti to kha ram hnoi lama mong thing lian tak bulvel atang chuan kil thei sok akha to kin aron sam le zau zawa omanuam du lo thin hle mai ka pa chu ka huwa ka u te chu ka ngai em bok thin ka u te pon to thomin trin diala anti ma de hian ching perunu chu thizun tin a han kui vak vaka rezeya ka in lukhum na chung het mang khen hian ka han tham het sawa thana tla zoya awa han se om thin em kar ni na kan la om tling lo hret ti zan lai dar ni vela chuan ka mut na zona chuan ka mu hil tui lai ti har meuin mei chaphei khok rong sang bun ti hriat ngoi chu akal kualta cement concrete in ania wangin a chiang du kal hle maya heu hei ngei hi ani don hi an lo soi fo chu ti in luben kang meuin ka han ngai thla a thom chuan ni ngei mai kong kama kan omalom tia mi hring le motor thoma kalawin thlamuan na chu an re thiap hlom to mai sia duain thom dang te chu an re ma a kal thom chu duain aring ma ama bokani thom tak ani tlat ka tirila amana ka thawa man kain ka mul thia ding oi mai zan lama thom ka hriat reng hian doi jep viau mai la fia angat lo chuan ka mu hil hlei thei thin lawa lau chung hian ka fia ve fo to thina hemi zan po hian van duai thak tak main electric current om lo tlat maya ka me en la chuak chuan pona le bathlar te chu kan chun kwal thuaka engma mu tur om bok si lo chu reivak lo zial zuin ka han ngai chang le wanga thom ka hriat le tak lowa chuan ka mu ve le tamaya muthil le mai ero a har ngiang mai kan in chung te hi thutna room an nei hranga mutna room an nei hrang boka chuta kudam an la nei boka heng te hi a room ang bil te a then in kalpo theimi lo te an ni a an kudam phei chu engemaw changin an hong zok chawani in kalpo thei lo ka han ti na lai hi in chung ni ve sia chuan in kalpo theimi lo han ti chu i lo ti mai theia ma se athena simena abang an zut ton tlang theimi alawa khan pheikhok sang buni chu akal kwal tlat mai zanlai thom re taka in chunga pheikhok sang bun kal kwal chu cement ina chuan a hai lui thei mol lo in chung pa nen chuan ni zan chu aron che ma hle mai ni zan chu aron che tlai dewani te kan ti bol maya ngaya han nei chu har du khop mai mun fian rel om chu ni se kan lu hau lawang thom om lai hi chuan pastor emo kau ran upa te emo tong trai tura kau tura ni hi ka ti fo maya jing kholo war le thin hian hlau na te chu a hnot kiang le thina ngaya kan nei thei pha ni berina lang kan mi khwal le in riak te po hian an hrefowa tangwal ngei te po thom om lai kan bedroom aron in son lu chang hi an nei fo thin reng ani hei hin na satakin ka chui ve a mi soile tong kam te atam thei ang per ka ngai thla a then chuan buai lai khan mi an thatanga an phu maniang te an tia ma se ka han ngai chang chho ve zela a hnu rei to taka chuan helai veng alo om masa kan thian pa chuan ti hian min hril ta a hein mun nge ya hian nula pakhat alawin oklum to ti mi soi ka hria a rei to khop mai ti in min hril ta a tharau lung oi lo hele hian ala tap tal ni berin ka hria ani ka thi dang ve sin bai lal ruat sang chin za tlangwal that lai ti taka leikuanga ngat kha chuan alo ei thei khop mai atu ka ta na rin ngal thei turin chaw no riat kan chum kha khop khammang lo khopin kan ei zo thei vek kha ania leirol wang lai thatzat lai hi alo nuam ber mai ti tuna po hian kala hresom mek zelani mi ten ni hni kala an ngai kha jingdar thuma chuakin kan tum hun kan ban thei ta reng kha ania chaw kan ei zo meu chuan sana kan keng lawa ma se dar sare vel bor ni in alang to kan chaw hlom kher mai ka mut pa chuan chung terem ti vak lo chunga chuak ka nei ti hrengreng chungin thei to patam sanghon sak ka tum ve rana lui kuanga chuan thla en si lawa wangin upain ai mit thon ang an ti ang tak hi ania chaw hle mai la ka muta chuak thei ta reng lo chu angai om du hle mai
chau luat wanga ka ngai maya ka kal dona ka then om pa in kal na tur mun hi a hlo oma wa fim khur hleang chu ati po chu kalo thei hil tre pa thian te pathum chu ka en zoka an mutui hle ti ka ria kei po chuan mut hil bor thei ka chakin ka mamo hle mai khuwa thim hle a kan bulte a lui ti luang ri har thoma chuan eng po local se hriata har khopang ram ngo vekin min huala enge muni sham hlo om pui tam phian le ngal kan buk pon chu ka ena thim takani dum de thlok alang sar du khop mai kan sira mei pui chem chu al that vak lo wangin ka wa chom thate te a kamua reilo te chun ka ril ru hlo na aron in lar ta thut mai eng bernge ka hlo ka hra si lawa ka mul thia ding uaya makkain tiang reng sakai zu local ta se hei kabula keima ken ngei silai lian amuthun sa ka da renga oma ka hlau lo ram huai local ta se ka thian te zoite te in ka endek dek ngam chawa ka kai tho thei mayang ka tiril ruwa rel ru bai vai ang reng taka kaum lai chuan kan ri abuk chung zon ngowa tak mai chuan chingpir nu in thi ka rui alo ti thum huk mai chu ma ni ma hlo to na ka lain ka lo ching man seka rei lo te enga moni thomin min ti har lol maya ma se kho ala war don teu si lo kan mei puila chu al to lawin a ling tlem te chaw lo de to a rei lo te muthil mai ka tum lai chuan kan pia loka lui tu chu enga moni hian ara priker ker maya a changin mai phi ni om te tui in le ri ni om tak mai te ani thunga thian te ken le de ka an lamu tui em zui keila kam mu ngat ve thei si lo luya tui khoila ala ring tial zuya tho loka ris ka bura thian te ti har veka kan va ya men kar te ka chak le a se mi pa kan ve khang lang bok si ka hlau ril ru ta khop maya min ti thai tu hian ka hlau na chumin hriat pui ve se chuan a ban san ve du mai thei ani kan buk bula chuan mi hring ke pen ri tlak thom ka hre fu le ta lalpa le kalum pupa ka thian pa ka bul hnai mu chu ka kheu ta vak mai a har thei si lo ka mitin a en a piang chu ka ring hlel vek to a ka mitin ka hmu ang ti mol kha ka hlau beran si ma se mit thing tlatila ke sir ber mu hi min rek lumemo min pu bo dayanga ti ka hlau si a khalai huna tak kha chuan hun hi awahan kalmuang tak ke pen thom chu lo hnai le ta ka beng ka hupang nge ka mit ka ching don ka kut ka hum ru sau silai ka ban hreka chu vele ka bul hnaya tek ke pen thom chu a re tatlat ka thoringam to mol lowa ka engma ka ti changam to lo tui taka ka thian te mu angin ka mu hil der ve tangot maya awati zia em a pen hla le tiala lui tui lam chu apan ti ka hramai chingperinu ram po are ngal boka lui tui chu ari hla sura vaw le lam an kan ti ka hriat phei chuan ka lom hle ma se eng ma alani chuang lo kan buk chung chang el na kan khu chu thok le khata a thok thlata phok mai ka rei kan buk chunga thingkung sang tak chu kan lam lo tlutur ni om takin aron ri ta roi mai heta ka thil ton hi alom rap thla ka ti em chu tia ka hlau to lutuk lama chuan mu mang hriat vekin ka hre to ni berin ka hria a ka thian te pathum chu tre pa ti in ka soi bor loma tu ma an har theilo chu tia soi har ka tum chung po chuan kan hnung lama chuan thom engemaw ka hre thar le thin ka beidona top ani ber mai thi turin ka in da top to a thingla chu lo tlok si lawin a eu rewak waka chu ta ka thom hriat ho zong chu thom ha dam thlak le min thamon tu tur eng ma om si lo kalom lutuk asir bera kamua kan sir bermu ve tho ka thian pa chu lo har ve ta alo tho chuaka rang emin athutung tanul mai ma se min en tangar ngar maya engma ka soi thei bik lo mak ti takin ka en he huwa ani phei chuan mi ta khap reng lo chu ta ka hlau thar le ta thut mai musai sira ama be se na sang tak ne na en kha kania ma se ka thian pa khani ma se ama ni thein ka ring talo chuk zong in thin rim mel takin min bi run maya
a thau chuak ta hlol mai oi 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 awahan lian em atuk jing ka har chu kalo mutui hle aniang ma se ka kianga chuan ka thian te pathum chu min lo hual lai leya lui kuanga ero kan la om vek bok si mak ve takani bai zo nu na pachuaw ka thian nu a ming chu soi lo mayang soi le ton ania ka ton angin kan soi mayang e mani mai kha la nia rama kan riaka tu khat chu ka hritlan dewa wangin ka bung ve pe lawa kanu in thlai vel thlam chaka atua ka pa lo mong lama akal thunga thama chun ka lo mu zal mai maya ka lo mu hil le dewa moni kan tham kong ka chuan mana kan khomi mun danga pem to kan no pan lai po amin kai hruai thin tu min du sak em thin tu ngei mai kha aron ding ringot mai ka hmuwa min ena min nui ani chu chutia kanin en lai chuan tham chuarami kanaw na tho phei khok chu ala a ka maya tak min ron vom mai chu ka hlau lutuk ka tlan chuak nga la kanu ka aw vata ani la chu lamuang viau le ngal thina rim du ngei mai chumi hnu loka chuan chu pa chuan ina athi ti kan hrazui le ngala amak ve khop mai ka mai min vom na po abal nuau theya min vom na phei khok po tuna hian ka pain ala da thareng ani